khovel changkang zela Google Street View mang hian khovel mun sang amu thei to camera te hian thilmak tak lak fu chang anei ve thin case enging amo chui chuanan te po man ania he Peter bo po hi Google Street View mang hian a omna an hre chuak kumsang ni som ni November ni khan kumsom riat pathuma upa Paulit Laundry chu Andin Belgium a chena ina tangin abova achung te chuan police reportin an lo pongzon vakto Pauleti hian Alzheimer na vein hemi malam po hian alo bo ve photo trina darkar ni khat nuwa te an mu ve le mai thin ima sela hemi trum hi chuan an mu zo ta mai lova achung te ba kha police wisathiam helicopter le drone mangte a anzon trap nuwa po anu ma taknial po hi motor pakhat ma omlo hun engmati nuwa azon na chu ti tom ni in achung te po chuan a chena in bulloka luya hian atlalhum ni tura an ngai ta top ani heti lai hian kumni ton aliam no kumsang ni somni pani October thla khan investigator pakhat chuan Pauleti in chu Google Street View mang enin thilmak tak mu chua ani ta he Street View image hi Pauleti boni takalak aloni poknen thalaka chuan a then omte ina akal tur lai chu alanga he thu boy hi thar thole ngal ani police te chuan a chui na thok ngalin Pauleti ruang chu a then omte huan mong ruama chuan an zum chuak ta autopsy an ni na tang chuan mi kut tur ni lovin a chi sual ti hriat chua ani ta bok Pauletin man nung ber chu Google Street View hian alo la fu rang chuni in chanchin lung chia thlak tak ni ma se achung ten a thi chan dik tak an hria ero an lom hle kumsang ni som pakhat July thla khan Oklahoma a in pakhat chu mi pani chuan rokin in chunga thil lu te ruk chua tuma an bot sai lai mek chuan in nei tu nu chu alo ho ta hlau maya misual te chuan tlan chiat ai chuan ti in nei tu nu chu an hreng ta a silai ting chungin an rok chun som in nei tu nu chuan misual te hian an nun na an lak sak nei to na arin lain van nei thlak takin khoita lo chuan an chua san ve ta maya in nei tu nu chuan police ne na report ngal ma se evidence om that tok lo wangin ti thei vak om ta lo kumthuma liam no kumsang ni som pali July thla chuan a then om lokami chuan Google Street View manga an chena kot thlervel en nalama konga mi pani kallai hi amuta he mi te hi a then om nuina ain rok tu te a soidan nen ain mil chi awang chuan a then om nu chu a hril theta ngala ani po chuan ain rok tu te nge ani thu a soi thalak hi inan rok ma lokalak ani ti hriat chua ani ta boka maro chu thalak quality hi asan lo ba ka Google hian an mail ati blur bok wangin police te chuan misual te hi an zong chuak thei ngal mai bik lova amaro chu police te hian bangbo taka chui ngai lovin Google Street View image hian natam tak alo tho sak ani Google Street View mantrang kai na dang le chu kumsang ni pariata khan ania Groningen Netherlands a hian tleirol kumsom pali upa cycle khalai chu mi panin ti boyin an suama a cycle baka cellphone le euro za soma paruk an laksak heno pang hian police ne na report ngal ma se rukru te hi an tlan bo to wangin police te tan hian ti vak ngai na omlo tharuk aliam nuwa heno pang tho hian Google Street View en nalama cycle a khalai le abula misol panina an zui lai thla chu amu fu ta thalak hi rokato ma lokami ani nge police te chuan chui thale in Google ne na tangin thalak ti blur lo chu an dil chuak ta he mi te hi criminal record nei to an lo ni bok nen olsam takaman chua an ni kumsang khat zakwa somkwa pasari November ni sari khan William Malchu baratanga in lampana a ho chu abo dai maya an soidan chuan zanlaya bar hi chu sanin rui chelo tuk chu anilo baratang hian angai zong chu kolin alo ho thuai tur thu te po a hril ni in an soya ima sela William hi in thleng talo chuan abo ta mak ani
investigation kalpui ma se lir thei cha sual aum lo ba ka ama mutu hi anom lo shrim boka kumsom ni pani chung zat chu a chung te hian William chin chang hi an shelo ti chuan kumsang ni som pakua ogas thla khan mi pakhat chuan Google Map mangin an chena ko thler Wellington Florida en kualna lama hian dila chuan thilmak tak mo anei ta a chupa chuan police a report ngalin dilmonga chuan lir thei sedan var hi alo omreng chuni in an han la chuak chu kar chunga chuan William Maltaru ro hi alo omreng mai police te chuan William hian akar khal hi athunun zo lo wanga che sual ni in an soya kumsom ni chuang te meu mai dil chunga om nuwa Google Maps zara hian an machuak ta ani UK lama po hian Google Street View hi case sui chuanan te po an lo mang to a kumsang ni pakua June thla khan Davidson chuan a in a chua san hlanin a caravan chu misualin an lo ruk saka caravan a hian security alarm omin a ke hi clamp mga kal vek ni ma se misual te hian eng tin amo chun pachanga hian an ruk sak thei tho David chuan police ne na report ma se an chui vak ngai na omlova alir thei bo tanga thlakwa liam nuwa chau alir thei omna mun hi an ra chuak kumsang ni som March thla khan David afapa kumsom pakhat leka upa chuan Google Street View mangin an chena in borvel ain nalama anin kota SUV le mi pakhat ding lai chu amuta a caravan rutupa hi ninge in angai thei bok Google chuan thalak ti blur lo police ne na apek nuwa he palir thei number plate hi hriat chua anita a maro chu he car hi hral chon le hrep to alomi to wangin anei tu tik tak hi an hrengal thei mai lo ima sela police te chuan chui chun zom zelin kumthuma liam nuwa caravan rutupa hi an man chuak ta tho kumsang ni paruk October thla khan kumsom sari pania upa David Lee Niles chu Michigana a thian pa nen an chuak tu na jingdar khat vela David hi homa se in a thleng lo a chung te chuan a bo thu hi reportin na sataka zon ani nuwa po an muzolova kumnga liam no kumsang ni som pakhata David a chung te po chu beidongin athita ani an ring he case hi kumsom don chui chua lowa om nuwa kumsang ni som panga November thla khan funeral home athop Brian House man chuan Consola company Christmas tree a cheilai chuan an bulloka dila chuan thil engemaw mu hi aneya chiang zoka hriat tumin Google Map a bird's eye view manga han en chu dil chunga hian lir thei hi alo omreng mai police ne na report ani nuwa thunei tulam te chuan lir thei chu la chuak ngalin lir thei chunga chuan ru ro le wallet hi alo oma wallet anan en chiang chu David Lee Niles sa ID alo omrek mai Google Street View manga misual man chu adang le chu he pa hi ani a kumsom ruko pa Manuel Mormino hi chef lar takni in Spain rama cheng ani nupui nein e chop dor ani baka tolchung pizza restaurant a chef na thokpoka heti lai hian Manuel hian nun hlui du omlo tak ane aming dik tak chu Giochino Gamino ani a Sicilia mafia pol pakhat hruai tu ni thinin tual tha chungchanga po thu boy ane a kumsang khat zakwa somkwa pariat khan man ni in tamchung tang torin achung thu rel ani ima sela jela tana tanga kumli nuwa Gamino hi tanin tang hian atlan chuaka anu ma chuizui tur omlovin abibo mak Gamino hi Spain rama hian alo pem dai chuni in amin po Manuela ti in alo thlaka chef na thokin nunbul atran tha alo ni heti lai hian Italian police te chuan azon na hi an ban san ngai lova kumsom ni aliam nuwa Italian detective pakhat chuan Google Street View mangin Spain rama ko pakhat galapagar ko thler ain nalama he thalak hi amofu Italian police te chuan mi pakhat zok chu Gamino nen hian in ang an ti ta hle maya an bula restaurant pakhat chuan Facebook page anei ti mu chuakin he page a hian Gamino an chef uniform a halai thalak alo omboka
ti lai hian police te chuan kamino nge ani ti an chian masak phot angai don athalak chu ngun taka enin a mui noya chuan sera ve ti an mu ta ka chuan an mizon lai nge ani ti an fin fia ta ti chuan Spanish police te chu bepop ngalin gamino chu kumsomni nuwa man anita ani ama gamino po hian makati in engtin nge min mu thei kumsom chuang set chu ka chung te po ka beto lo ti in police te chu ashila police te hian Google Street View zara misual hi an man chuak ta ani Google Map mang hian Switzerland rama po misual man chua an lo ni to a kumsang ni pali khan misual pol pakhat chuan ram lein thlai ero chin tumna an nei lo thlai aya dan phal lo trip mun hi siaman tum zo kaloni a maro chu he farm lian tak ekar ni chuang zeta zaw thup dan tur hi an ngai tua angai don ti chuan an thuak mangin an ram ri thula zong zong chuan vai mim hi an phun chuaka an ram chunga chuan trip mun hi an siam ta ani vai mim hian a hlia vek wangin abul nai vela kalpo hian trip an ching ti hi an shelo shrim shrim an thil tum hi a lo tling hlea dollar makta duai riat point pasari chuang zet sum hi an siam chuak man Swiss police te chuan kho chunga trip hi man vereng ma se zia lam apan thei lo chu mak an ti le mai ni khat chu police pakhat hian Google Map hi mangin thlai dang dai tak vai mim kungina a hual vel an mu chu makati le mai police te chuan chu farm chu vadap thutin trip mun aloni baka mi som paruk bamanin sum fai dollar nuai riat chuang set an man tel bok Google Street View thalak maktak tak soifia theilo hi omboka internet he nau pang lau thong mel tak thalak te hian makti a lo le nau pang hi tu emolaka biru ni om takin oma mi then khat chuan human trafficking tur tu zinga mi ni te in an ngai he thalak po hian makti a lo le a he tia han in mai hi chuan me che kong kal lai mai ani wangin thil mak ani shan lo ima sela he kong hi New Mexico highway ni in he konga hian darkar chuang reite lir thei tlan hi mu tur om ngai lova thalera ni angin alum tha em bok meichia hetia ama chawa akal hi mi makti a hlo le a the Nowhere Women ti in an pu atop